Chibai ule, tuna kan awmna hi Chhingchhip atanga Serchhip lama tlan phei hmun tha peng a ni a, hmun tha khua hi Troy tlang hnuaia awm a ni a. Hei tun tumah hian hmun tha khuaah hian lo zo turin kan kal dawn a. Kan han buatsaih chhan chu Zonet chhungkua te, thingtlang lama kan unau te hmun hrang hrang ami lo kum tluanin hah takin in zo a, in thawk a, chutianga inbeihna rah chhuah chu in hlimna hun tawp lam lo zawh hun nuam tak te hmanpui tur chauhin In thawhrimna te kan hriatpui chauh a, chumi avang chuan tun tumah hian helaiah hmun remchang a lo awm a, hmun tha khua chu lo zawh entir tur chuan kan kal dawn a ni. Ka pi hi Pitawn Liani a nia, Pitawni an ti a, hei zing thingpui in pahin kan han kawm lawk dawn a, ka pi hi kum 96 a ni a, hei a la nula khawp mai a, eirawng te lo la bawl peih a, helai Khuaah hian engtik atang nge te lo awm tan tih te, tu leh fa engzat te ngei neih tih te kan han zawt dawn a, eh tikhan ka pi hi hei Mizo ah kum upa lampang hi beng te chhet turah hian kan han ngai deuh a, amaherawh chu ani chu hei a hriatna pawh la tha vek a, beng pawh chhet lo a, chutiang chu a nia la nula khawp mai a tih te kha kan han sawi hmasa duh a ni. Tichuan ka pi hi enge a ni helai. Inkhuaah hian engtik atang nge in luh tan a, nangmah hi khawiah ngei pian tih te min han hrilh lah tiraw? Ka pianna chu hualtu a nia maw? Tichuan kan lalpa hi doctor a nia, hualtu lalfapa a nia maw? Chu chu tlang thut ka duh a ti ta mauh sia. Tunge hming la hre thei? Laltawnga. Laltawnga. Doctor hmasa ber Mizo ah chuan maw ka pa hi a rorel puitu tan a rual a chho turin a tia maw chuan kan chho a naupang lian tawh tak kan nia tichuan kan chho ho a chu chu a ni mai. Aw in chho hlimah hmun tha hian mi engzat nge lo awm tawh i la hre thei em? Chho hmasa pawl. Tu vak man awm lo a e. In nga lai chu i hmun nga kan lo awm a ni. Chu chuan lal an la chho a maw? A ni tak chu. Tichuan a nih leh tu leh fa engzah nge i neih? I hre mai lo. Fa i fate han sawi phawt lah. Ka fate chu Engzat nge an nih? Paruk an nia maw? Umm, mipa engzat nge? Mipa pa, mipa pathum. Hmeichhia pathum? Aw. Umm, an la dam vek em? Dam pakhat a awm tawh lo. Aw, a nih tak chu. Ahh, hmun tha te an awm vek nge hmun dangah te? Mualpuiah khuan an awm a. Umm. Hmun tha te kan awm bawk. Umm, a nih tak chu a. Chuan i tu nei zat chu i hre thei tawh lo maw? Hre thei vak lo. Umm chuan i inkhawm peih meuh tawh lo mi? Khawm thei tawh lo. Ka kawng na lutuk. Umm a nih chu. Chuan i beng hi la tha viau mai hei. Enge? Tha tawh lo. Tha tawh lo maw? Aw ka mit a piah lo bawk che. Umm. In lo lut te khan mi phuan mawi ni ka ti mai. Ni maw? Aw. Ka mit a piah lo lutuk. Umm. Ka beng pawh a chhet. Umm. A nih tak chu a. Chuan lo dam zel la tiraw? Nia. I la nula lawm. Nula maw ni kan nih pawh ka Engkul cho reng tawh mai maw? A kha. Eirawng te pawh i la bawl peih a tiraw? I la che i la che peih a a tha lo. Umm. Lo dam zel la. Min pheh san vek zel lawm. Umm, chhungten maw? Aw. Eh, a nih tak chu. A nih leh, helai thenawm velah te hian i kawm rualpui te an awm em? Kum upa lam deuh te. Awm deuh e, kum thangah kawh. Umm. Chhun a inkawm ve thin em? Kawm ve deuh thin e, a lo chho thin. Aw, a ni tak Tlang chu. a awm awm a. Umm, a ni tak chu a. Aw, kan lawm e aw. Aw, keipawh ka lawm lutuk. Umm. Mipuina kan hmuh tur, kan hmuh chak tur tak tak helai hian kan han entir mai mai cheu anga thingtlang ah vawiinah hian mi tam tak tena an la nunphunga la bet reng tho a ni a, helai bawr velah hi kan kan sawi zau dawn a ni, kan khi ah Tia lan danah khian helai hi Rappui Chungsang Mizo in a kan tih thin kha a ni a, ah hei an siam dan hi tlemin a rawn ah thing hian kham tlang deuh hlek a, a then chuan eh dap te tin zing deuh hlek ten an ti a, hetah hian a chungah hian an ti tlang a, hemi chungah hian heti laia kan hmuh hi eh pate a ni a, helaiah hian thil chi hrang hrang an dah khawm a. Tun hma kan pi leh pu te hun atang khan hetiang thil hi Rappui chungsang hian nge nge ni an hman rua an eizawnna atana pawimawh chi hrang hrang ang chi kha an an dah thin a. Hei helaiah hian hnang kan hmu a, aw hei helai mi hi hnang a ni a, hnang hi thil phuarna a ni a, huan pal te eng nge ni mau kan put leh ih khawpui lamah chuan ah. Thir zai te hrui sai ip kan tih ang chi te kha kan hmang mai thin a, chutiang te chu nia heng laiah chuan thingtlangah chuan tun hma kan ah atanga kan chhawm zel a kha hei hnang hi an nunphungah la bet pawimawh hle a ni. Tichuan hei hetah hian hmun phiah te pawh kan hmu a tihian an dah a, helaiah hian ah eng nge ni em ping te an dah a khatiang an thil hman rua chi hrang hrang ah kha ah inchhung sir vela dah mai loh khan hmanrua te tian an dah thin a helaiah hian ih saw ah thil chi hrang hrang khan dah khawm a ni chungah khian hetlai hian tu ih hrei ah eng nge ni te pawh an dah a ni tichuan hei hetlai hian hei hi mi kan hmuh hi puak zo a ni a a chi tur. A ni a, kan sawi kawp anga hemi hnuaiah hian vaimim chi tur a awm leh ta a, hei hi umm ti hian kumin lo hei tunah hian September thla a ni a, vaimim hi a la awm ve tho a, a rem lampang a ni tan tawh a, vaimim a hi lo ah khan an han thar ta, hei hi ti hian an han ur ta a, a lo. Chang ta a, chang tak a nih hnuah hian eh kumin kum thar aw a nih chu kum thar lo awm turah hian eh vaimim hi ten an nuai thla a tikhan lo ah an tu ve leh thin a ni a chi a kha chumi tur chuan ti hian an dah ta thin a chu chu vaimim chi helaiah hian vaimim tak pangai a ni a hei mim ban kan sawi tawh kha a ni hei ti hian an ti thin a chuan helai hi rap Chung kan tih kha a ni. Rap chungah hian thing umm ti hian an dah a, mei hian tian a ur reng ta a, ur ro ta a, a alh that theihna tur atan khan an ur reng thin a ni. Chuan rap chung hi an hmang tangkai em em bawk a, chuan hei a hnuai chiah hian tikhan ah sa ten rep a, helaiah hian sa ten rep thin a ni. Sa an kah phei chuan rep dul thin a ni tun hma phei chuan tin hei helaiah hian sa um bur te pawh kan hmu a, hei hetiang hi a ni a. Ehh helai bawra hi umm mi tam takin ka zirlai bu te pawh kan la chhiar mai thei a chung chu a tak pawn kan la hmu lo mai thei khang te kha kan han sawi zau duh a tin ahh aw he lampangah hian eng emaw kan sawi leh anga helaiah hian hei chempui lo inthiat that mai a umm hnathawh thawmhnaw a awm bawk a hei hi. Eh tun hma atanga leh vawiin thlengin ah thingtlang hmun hrang hrangah hian an hnathawhna ah an dam khawchhuahna tur atana an ralthuam pawimawh tak a la ni reng a vawiinah hian khawpui lama tang phei chuan kan hriatthiam pui vak lo maithei a ti hian chempui hei pali tunah pawh a lo intlar a tihian hei an hriam hmel ver vawr hlawm khawp mai tichuan thawmhnaw hnathawh thawmhnaw kha bulah hian an an dah a tihian tuk tin. An feh chhuah pui thin a ni a, hnathawhna lo lo nei leh eizawnna atangin. Hei hi chihri kan tih kha a ni a, ah mi tam tak chuan kan hria anga tam tak chuan kan hrehawm lo e hei a tah dan pawh hi ti te hi a ni mai a, chuan hei chung lam atang hian a rawn kul thla a, helai a mawng hi a ni ve leh mai a tin a sirah hian te an tah kual a, hei hi ih. Thil chi hrang hrang eh hrik nan an hmang a, an hmang tangkai hle a ni. Enge ni ram lamah te pawh an keng anga ih khaw chhungah te pawh inchhungah te pawh tikhan tangkaia thil chi hrang hrang atan khan an hmang a, an nun atan pawimawh em em a ni. Chihri a ni a, kan lo hre tawh maithei, kan chhiar thin maithei mahse kan la hmu lo maithei a ni. Tam tak chuan le tichuan heti laiah hian kan lut chho anga ka pi kha lo thu tho la. Umm heng hi hetlaiah hian nichina kan han sawi ah khan ah thlai chi an dah a ni. Helaiah hian an thlai chi ho hi eng eng nge kan kha bawkbawn te berul berul te sam tawk te maw tomato mai te hei ah ih eng nge ni maimu te helai mi pawh hi changkha a ni maw changkha mu te a ni a heng te hi a ni a tichuan heng hi tian kumina an thar hi. Ti hian an dah tha ta a, chuan hemi an dah tha ta hi kum leh lo tharah ah kangvarah an tuh ve leh thin a ni. Chuti chuan a inban leh char char a Mizo nunphungah khan chuta tan chuan heti hian a hrangin an lo dah a, chung chu ih kan han entir leh duh cheu a, tichuan heng te pawh hi hei aw pawimawh hle a ni. Fanghma chi te pawh a awm a tikhan ah. Hma zil te pawh a nih chu mai pawl maw umm khatiang hrang hrang ho kha a ni tichuan kha kha ah fanghma chu kan hria vaimim pawh kan hria ah hma zil dawn fawh changkha kan hre vek khatiang ho ah kha engtin nge an lo chin kan tih chuan ah kumin ah ah lo an lo nei ta a kangvar ah an tia tichuan a lo puitling a an han ei tam tak kha an ei a. An ei bakah kha an ei atang te khan a chi khan dah tha ta chu chu heng hi a ni ta a ni maw. Tichuan helaiah hian aw hei aw thlangra te pawh hi ih khawpuiah pawh kan hriat viau tur kan ngai a thlangra a ni a hei umm nghawngkawl kan tih kha a ni. Nghawngkawl phei chu Bible ah te pawh ah kan hriat lar a nih kha. Nghawngkawl hi hei hetah hian chhip ah hian hei tunah hi chuan englo hi an hmang a umm satha bag hi an siam chawp a hnang te an tah thin a ni. Hetah hian a lu ah hian tah hian an ti heti hian an ti a chuan an nghawng ah hian ti hian an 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 nghawng ah hian an vuah a chuan hetah hian a karah hian em a awm ta a nghawng a kham deuh chuan A lu hlangin hetah chhipin an phur a, chhip a kham deuh leh nghawng ti khan an inban let ve a, he hi hemi pahnih hi an hmanrua an hnathawhna atana pawimawh tak pahnih a ni a, tichuan hei hei hi paikawng a ni teng te pawh hi hnathawhna atana tangkai tak a la ni zel a ni, chuvang chuan heng kan han sawi tak ho zawng zawng te kha ah kan hmuh ngai loh thil te pawh a lo ni maithei a ih. Thingtlang nun hmanlai emaw kan tih kha vawiinah hian umm thingtlang hmun tam taka kan nunphungah a la bet a, kan hman tangkai reng thil te a la ni tih kha ah lantir nan kan han sawi fiah a ni e. Aw ka dawn ngam lo ka nu vawiin ni leh tu I tel lo chuan e ka nau a tlei thei si lo Ni chhun chuan a awi leh tanga ka buan a Mahse ka hnem zo lo ve, nun tui ngai a lo tap e. Lo haw thuai thuai, lo haw thuai thuai, tlangah ruahpui a sur e. Sakhi lam peng rawn zawh la, lo haw thuai thuai ang che. Mi chawi lai lam a tap e, ka nu ka nu. Lo haw thuai thuai. Mahse tuan tul vang hian maw kir zai rel lo kan sawm Hei hi hei kan feh tur khan lo lamah kan kal tan dawn a kan insiam vel mek a ni a hei hi chemkawm a ni a ah buh karah heti hian eng nge a ni. Eh hnim te kha an thlawh faina an ruah ber a ni a hei ipte pui hi tian an ak a tah hian chawfun te nen tian an ak a kal dawn a ni kan han ak ve a ni hi. Lo haw thuai thuai ang che I chawi lai nau a tap e Ka nu ka nu lo haw thuai thuai. Buan ang hnawl ve ka nuam e aw theih chang ni se Ni tin a min liam san hi van zai rel tawh la Min awm lai i chawi lai na a ngur nun iangin Chutin mawi hrai leng te thinlai tui ang a tam ngei ang. Aw hei hi hlum taihlum kan atana kan hman thin a ni a, hmaan atanga tun thlengin an la hmang a hei. Titeh hian kan han la a hei helai hian hlumpi hlumpi a ni a siamtu hi hei a kaw kaw hrang hrang a awm a tichuan lei ban kha a rawn so chhuak ta hetah hian hei pawnah hian a rawn so chhuak ta a ni hei helaiah pawh hian a awm ta a tichuan heng hi ih tihian kan va la ta a lo awm a kha umm tian lei ban a lo ni ta a ni a lo ban deuh chat mai a chuan tihian kan tia saihluma kan hrual dan chu hei tihian kan tia tian tikhan tian kan ti phawt a ni chuan Tin kan han tia tian hei. He tian. He tian kan ti ta a ni. Chuan kan han la vek ta a. Chuan hei saihlum atan tiang tiat vel hi kan tia. Kan hrual ta thin a ni tian. Chuan kan han hrual a tian mum takin kan hrual a. Aw. Umm tian kan lo hrual mum ta a. Hei hi nisa ah kan pho leh ta a. Kan pho ro vek a, a ruh ta tang a. Chu chu Sairu kherh perh sava vehna te kan hmang thin a, vawiin thleng pawh hian thingtlang lamah chuan sava te pawh an la veh thin a ni. Chu chu a nih phungah kha kan han sawi a ni mai a, tunlaiah sava veh ram vah a chuti kha tih te pawh a humhalh pawl te pawh kan awm tawh chuti rual chuan kan hrethiam tura kan ngai a, khang entirna kha a ni a, hei hi Saihlum a lo awm dan a kha kan han entir lawk a ni e. Aw hei tilai hian dai kan thleng phei a kan fehna tur hmun a kha chu han ngaithla ila thereng hram a ri chiai chiai mai a a nalh khawp mai a hetiang. Hram thawm te hi khawpuiah phei chuan hriat tur a awm lo a, a lunglen thlak em em a ni. Hla phuah thiam, kan hla phuah thiam te pawhin a heng hram an hriat atanga hla tha tak tak min lo phuah chhuah sak a kha a ni a, chuvang chuan thil lunglen thlak tak tak, hla lunglen thlak hla tha tak tak te chu rengchal te kiu a ti chuan chutiang vel te chu ni a reh raih bawk a. A hmun hi a nuamin hetiang boruak han tawn te hi a khat a, mihring nun hian a mamawh hrim hrim a, hei thing hring nghelh nghawlh han hmu ang te hi mit te pawn a lo mamawh a, helai boruak hi a nuam em em a ni, nghal ka pi te pawh feh kal tur an lo kal zel a, khatiang te kha a ni a, a hlu kan ti ang te kha kan han sawi belh leh zel duh a ni. Aw hei hi fah rah a ni a hei hlai rah zawk a ni sorry ka sawi sual chu a hlai rah a ni a hei awm dan chu a hnuaiah hian tin pawng thla chungah hian ah a inkhuh thla a thlen thlawk thei te pawh ang deuh e a tichuan aw sanghal leh savawm te pawn an duh khawp mai a chuan. Hei hi kan han sawi duh chu hemi hi a ro tiraw a ro hnuah ih a karah hian a laiah hian helai lai takah hian ih kan verh a an verh thla an verh tlang a tichuan hmawlh hi hetiang chen vel hian ah a awm ta tah hian tawi te a chhuak a heta tawi te chhuak kha. Ih a chhuakah khan ah a chung lam atang hian kan kut pahnih ti hian kan nuai ta a, kan nuai vir char char a hnuai lam mi kha a vir ta a, chhuat mam deuh ah phei chuan khami in vir rei siak a te kha naupang lai chuan kan intih siakna thin a ni a, chu chu naupang infiamna pawimawh tak a ni a, nu leh pa ten an hawn sak a, tichuan ah Mizo naupang ten hlim takin heng te hi kan lo ti thin a ni tih laia kha kan han sawi leh duh a ni. Chuan min rual duh nen lam chuan velin kan thlawh sawm fang cham duai ka thlir vel a Tunipui rang vung hnuaia. Aw, tunah hian kan lo zawh tur lam pang khan kan kal ta a, khawchhung atanga lo hmasa ber hi kan thleng ta a. Khi a hnuai lamah khian sawhthing hmun te pawh a awm a, par sen tuk mai a mawi khawp mai a hmuh nawm a, a karah thing te an dung a, tiang te chuan ah vaimim kung te pawh kan hmu a, ah buh kung buh khi khi ah a awm chho put mai a, hmuh nawm tak a ni. Hei chhak lamah hian helai kawng sir maiah hian ni chin a, kan han sawi zawh chiah sawhthing kung kha a ni a, hei hi sawhthing ah an lin dan a ni a sawhthing hi hei ti hian ah a lo len tawh hnu phei chuan a chhungah hian lian takin hei tun mi hi chu tian cho ta ila chuan sawhthing mo thar kan tih ang chi kha a ni ta a ni hei hi tichuan a la no a rei deuh hlek hnuah a lo chang a sawhthing hi thlar lian pui pui te tikhan a lo awm ta a chu chu ah sawhthing hi vai ho hnena an hralh thin. Ah eizawnna atan te an lo hman thin ah chang chuan fuh hlei thei lo te pawh a ni a chang chuan a ti fuh vek ve chuan hlawkpui khua te pawh an awm a ni maw khanpui khua te pawn an lo hlawkpui viau tawh thin a ni kha chuvang chuan heng te hi ah sawhthing te hi an en mai mai la ti hian beng a ti var a mit a ti tlai a hriat zau nan a tha zel a ni. Lungrual ten chuan ka nuam e sawm fang. Aw, tuna mi hi meihawl rawh a ni a, hei lo kha kan thleng ta a, an rawh dan chu tah hian zau takin an lai a, thlan khur pathum tiat vel a zau a ni ang chu. A meihawl khura hi chutia a zau dan chu chumi chan chumi zau tih kha tih bik awm chuang lo a, amaherawh chu a thenin lian deuhin an ti a, thenin tlem deuhin an ti a, chumi khurah chuan ih lo a hemi thing ro te tin thing hring bul vel ami te pawh kha tah hian an han dah khawm ta a, chumi chu hetah an han Chhilh vekah chungah hian changel hnah te an dah ta a, a chungah hian lei hmangin ten an chhilh khawm leh ta a. Chuan a meikhu chhuah hi hei tunlai helaia kan hmuh hi meikhu chhuah a ni a, pahnih an siam a, pakhat hi a thi nge mawni pakhat hi hei ti hian a awm ta. Tichuan heta tang khan an han dep a, a kai chho ta a, heti an chhilh tak vekah hian a chhungah hian amah hi thingah hi a lo in up ta a ni. A in upa a lo alh ta char char ta. Kha thinga kha a lo alh zo vek a, chumi alh zo veka chu a khut chhuah khan rawn chhuak a, chumi a hawla chu meihawl kan tih tak hi a ni a. Kha kha a sat lai, a mei ling a nih lai deuh te khan a then chuan an han thur hmanhmawh deuh chuan lo thur palh te pawh a awm thei a. Chuan an han thur zo a, an han thur chhuak a, sirah hian an han theh chhuak a. Khami theh chhuah piang kha lei dai hian lo vur zel tur a ni ti hian chu chu suahdur ten an lo theh leh ta. Khami a invawng dai vek a kha, a invawn daih vek hnuah khan meihawl kan ti tak tak ang chi khan ta. Chu chu thlasik dawn te a ni a, thlasik ah tikhan Aizawl ah te khawpui ah te kan lo ai thin a kha a ni a, chu chu meihawl kan rawh dan kan han tawng hlauh a kan han sawi tel duh a ni. Aw hei tuna kan hmuh lai hi khawivah a ni a khawivah zu phei chu a lar em em a ni damdawi atan te kan hmang a hei khawivah Heta a awm chhan hi khawivah chawl a ni a, an chawl ve thin a ni. An zin kawngah hian an han chawl khawmuang ve thin a ni ti hian. Tichuan nimin lamah khan hei helai khaw kan thiante lo sawi dan chuan khuai dang khawi bel. Khawi bel te khan an run an tum a, an vir hut hut mai a, mahse an run ta chiah lo a ni. Run tum run ta chiah lo khan an awm a, hei an la him a tikhuan an bawk khat vek a tikhuan khutiang khu kan han tawng leh a, a hmuhnawm khawp mai kawng sirah an lo chawl a ni. Tihian khawi lam nge khawi lam tluang nge an zawh zel dawn kan hre lo a, an khan an thlawk sawn ve leh dawn a ni. Turmipui leh thal favang lo thleng tur hi kei zawng sian lai la ang ka chah na. Aw, tuna kan hmuh mek a khi Troy tlang a ni a, Mizorama tlang lar tak a ni. Troy, a kohhran zawng phei chuan Troy Presbytery te pawh an ti thin a, khang te kha kan hriat lar dan pakhat bawk a ni a. Troy tlang hi sawi a ngai lo, Mizo mipui zingah Troy tlang hi ih sawi thar chim ngai lo khawpin Troy tlang hemi a larna hi chu kan hre chiang a. Tichuan khi khi ti laia helai kan hmuh mek a khi lungdawrawn an ti a, Troy tlang pangper tha hian lungdawrawn a awm a khi corona mai avanga tih an ni tura kan ngai a, khi khi a hming an lo phuah a, helai hi heta tang hian kan han thlir a ni. Khi pera pawh hi tian a zau phei khawp mai a, saw lam liamah pawh sawn a la awm zel tur a ngai ila Troy tlang te kan han hmu ta a ni hmunah a nuam hle mai a lerah khian an lawn thin a ni awm e hei kan aw a chung khi tikhian a zawl phei vek a ah mi tam tak an lawn a tikhan adventure lampang te pawh an lawn thin a ni aw a nawm hmel hle mai. Chutianga ri tlang buang hawi lo par chawiin chhim tlang van tuai hrilh zopui tual a mahthlang khua semin lo par ai nawi a pawimah nge ni tawna in hlui tur Kan lo zawhna hmun tur hi an kawk ang a sawmi ah a chung lam saw a ni a saw tisawn kan hmu ang sawn sawmi lampang a piah hla tak saw lai a mi ho saw buh hmin lo zau an ti a a hming an phuah chhan chu tun hmain saw lai ram velah sawn buh a lo hmin tha hlei thei lo a ni. Chumi avang chuan buh hmin lo zau tiin an phuah a, chuan he lampang hi enge a zau maite kawng zau an ti ve leh a, tichuan khu ah thlam te pawh kan hmu nasa khawp mai a, hmuhnawm em em ringawt mai a, ah thlam ah rangva inchung te tin ah mau te pawh an hmang a ni, thil thek te pawh a ni maithei a then chu tichuan. Helai huan kawngpui kan hmu ang u, kawngpui hi tihian a kal a, sawtah sawn tisawn a kal phei ta a, saw mi let lemah sawn ahh hmun tha khaw epah khan khawbel a awm a ni, khawbel hi Pu Liankunga IAS te lo chhuahna a ni a, hmun tha hi Engineer Pu K Lalsawmvela te khua a ni ve leh thung a, ahh mi ropui tak tak helai ahh pangper vel atang hian an lo chhuak a ni. Tichuan kan kal anga saw kan lo zawhna tur hmun panin kan nula te leh nu ho lam te pawh kan hma lamah hian an kal tawh a, kan han um tang tang tawh dawn a ni. Ka thlawh lai pangpui chu fam lul su, fam lul su. Ka bel ang che van zawl ni dul lo changin. Helai ka awmna hi hei Sabereka khuang kaih sul hnu a ni a, kan han tawng a, mahni lawk khan Sabereka khuang kaihin Troy tlang atang khian khi mi atang khian khi khi lai bawr velah khian Sabereka khuang kaih kha rawn che thla a ni. Hei lung hi hei thing te pawh hi lawn chho ila hei. filh vek mai a hei thing ro te pawh a filh a ni thing hring te chu lo filh a nih pawn ah a awm a thing ro thleng te pawhin filh nasa a tichuan hei helaiah hian hei thlang thla zawng zawng hi fai vek a hei helai ah thing thing eh thing tuluang rawn thing thing bung rawn tla thla te hei lung zawng zawng te pawh hi a ni a chuan hei thlang lamah hian khu khu ti laiah pawh khuan a ni vek mai a helai hi a rawn siam danglam a ni. Sabereka khuang kaih hlauhawm zia kan hria a, Sabereka khuang kaih hi Mizo te tun hma kan pi pu te hun atang pawha kan hriat lar thin kha a ni a, tui hi hnawlin a khuap khawm a, tichuan bawlhhlawh leh hnawl lian pui puiin a khawl khawm a kha a zawh tawh lo hnuah a rawn ri ta huk a, a rawn sah ta huk zel a ni. Chumi rawn insah huk a chu a hlauhawm em em a, a hnuai lo kal palh phei chuan mi tam tak an lo thih phah thin a, khang te kha kan han sawi leh lawk a ni. Hei kan hmuh hi Mizo tui thiang te luang dem dem la tih hla te pawh kan hmuh kha kan hriat thin kha chuvang chuan an inchhin dawn a ni aw hming ten han phuah bik a a kang ngai miah lo an ti a chuvang chuan hei engmah han bawlhhlawh leh ih pawm loin a thianghlim em em ringawt mai a ni an han in dawn a ni. Feh haw ten ti hian aah an thlan te tlak tam deuh khan an hmai te an phiah a an thu chawl a tichuan hah taka tlai lama kan feh haw a aah feh han haw a ah thlan tla te a aah an han haw kha he zo tui thiang te hian a lo chhawk thin a ni chulai chu a ropui em em a ni. Aw kan kan fehna tur peng kha kan thleng ta a hei vangvat kan hmu ta vangvat hi hei a te viau na vangvat no sen vangvat ah. Tikhuan khu an awm dan a khu khu tikhuan an ti a inkhap phei a tikhan mi thisen ringa nung an nih vangin ih vangvat hi ngeiawm ang reng deuh a nia mihring tan chuan mahse tangkaina mual mual te pawh nei zel a niang tichuan lo a feh thin Mizo ah kan thingtlang lama feh thin tam tak te tian a lo zuk a lo inzuk puar nawlh a a puar lutuk phei chuan tla nawlh thei a ni. Tin a ban em em a, tha hi har bawk a, chuvang chuan kan vangvat hmu hmasak ber hi kan han aah sawi hluai a ni, la teh viau mah se aw kan han pen per nalh teh ang aw. Helai hian lo zo tur dang kan hmu a hei an lo feh teuh mai a hetah hian ka pi hi kan zawt anga zawhna tawn te kan kawm lawk teh ang enge ni in lo hi Chin engzah hmun nge? Buh hmun hrim hrim hi chu ching hnih vel kan ching a chuan sawhthing hi quintal kua. Sawhthing hi ching tel deuh zel mi? Aw. Aw, sawhthing hi ching kan hmu deuh fur a ni chin pawh khan. Chuan a nih leh engzat nge vawiin a lo zo tur hi i mi hi i sawm khawm nge an rawn pui dawn che nge an rawn inhlawh dawn nge engtin nge in tih dawn? A then hi chu lawm te pawn ni bawk a, a then hi chu rawn min rawn pui te pawn nia. Chuanin sawm kan ni. Sawm ni sawm aw. Chuan nula ten awm em tlangval ten awm em? Awm ve e. Aw. Chuan a nih leh eng nge ni eng bu nge in chin thin hi helaiah hian a inang deuh put nge bu ban lampang te in ching tel em? Ching tel bu ban kan ching tel bawk a maw? Chuan bu pui hi a hming hi. Bupui in bu ban chin chu enge i daw tih te e KC aw bu ban sen aw bu ban sen chu kan hmuh thin kha Aizawl bazar ah te pawh kan hmuh thin kha hei helai hian ka pi te hian an lo ching a ni umm nuam deuhin in zo dawn nia aw tichuan hei helai ah hian kan lut thla teh ang umm. Thlam chhung a ni a hei helai hi ngaw rawh aw ka pu kha umm in han hrilh fiah ve thung che lai helai hian in awmna hi helai hi enge ni thlam pangngai a ni tho em? Aw nam thlak. Aw nam thlak thlam nam thlak a kha nia kan min han hrilh fiah chiang tau la engtin nge in han siam dan a hi. Aw thlam sak pahin nam hawn theihin tian pawh hawnin siam. Umm chuan a hnuaiah hian A inkham, a tir a inkham sa mi? Aw. Chumi chu tam deuh huna hman turin tihna mi? Ni chuang lo, tara pianga hawna khar a. E, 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 thlam aw. Helai hi thlam nam thlai, hei tah hian a inkhar chho tihna a ni maw? A ni mai tiraw tah hian, umm. Helai hian, heti hian a in khar chho thin a ni, tuna ka awm mek na hi a ni a, hei helai atang hian hian a in khar chho ta a, ram an riah a, hna an thawh rim deuh chuan tah hian an riak a, helai hi tian a in khar phui vek ta a, tichuan ruah leh thli lakah te pawh an him ta a, chutih rual chuan hei tun ang nisa ang chi ah hian hei hi thlam nam thlak hi an hawm ta a, an han nam thla ta a ni, heta tang hian an nam thla a tian hetian an zawl phei parh mai a hei a hnuaiah khuan ih a za te pawh an lo kham a. Tichuan hei hi an thlam sakah pawh hian awmze nei takin an lo ti vel a ni. Chuan hei thingpui te thingpui sen lo siam bawk a helaiah hian aw hei kan han inkawi a ni. Kan thleng tep a keini lo zawhna tur pawh kha helai ka pi te lo zo te pawh hi lo bung hman seng chuan nakinah hnung lam atang te pawhin kan rawn chhui duh ang cheu chu tiraw. Aw hei hi perpawh kua a ni a hei hetlaiah hian vung a rawn chhuah ve thin a hei hei te hi a ni a tikhan perpawng chiri an rawn chiri chhuak Ka ti khan thawm an rawn hram ve thin a ni nalh takin tichuan hei helai hian tian hei helai hi hei hei hi a rawn lamna tual zawl kha a ni ve a helai te hi ah perhpawng hi man kan tum chuan hetah a chung atang hian tin kan vih khalh a chutiang te chu umm a luh zel theih loh nan tichuan hei hi kan han ti chhia a ta tang khan ah kan va man thin a ni naupang lai chuan chu chu vawiin thleng pawhin hei perhpawng hi. Intihhlim nan te a nuam a, khang te kha an mahni khawvel kha ti hian helai lo ah te hian an lo awm ve a, perhpawng te hi ramah te hian an awm a, an thawm ngaihthlak te hi nuam em em a ni, nuam a tihlim ve a ni tih lai te kha kan han sawi leh lawk a ni e. Chuan hei kan kalna tur hi ti hian helai hian kan la chhuk thla ta zel a, tikhuan kan chhuk thlang a, khumi kawngpuiah khuan kan chhuak ang a, kawngpui atanga kan phei ang a, khimiah khian kan chho leh dawn a ni. Kan lo zawhna tur hi hla deuh hlek a, kal deuh tauh tauh chu la ngai a ni. Saw ti lai ami te saw aw lo zo tur an ni a chuan aw helai mi hi buh vui tan tir a ni e an rawn ti a enge a ni. Eh saw tichuan kan hmu thei mai awm e saw buh saw a vui tan tawh a tunin September ni sawm bawr vel a ni a tichuan hei ti zawng hian aw an thlir chho ila hei heti zawnga buh thlir hi kan hriat sual loh chuan chhura buh en an ti a buh hi that hmel em em bik a chu chu buh ah hmun helai tak hi chu buh a tha hrim hrim a chutih rual chuan eh buh lan that a lan that theihna tur. An an mahni nihna aia an lan that theihna ber tur anga ngaih a ni a, hetia kan han thlir chho a hi chutiang te chu a ni. Hei tunah pawh hian buh hi tha sa hrim hrim a chutih rual chuan a that hmel zual bik a. Tih te kha kan han sawi zau leh lawk duh ni e. A hahthlak hle mai hei an thleng chho ta a kawngpui atangin khit atang hian kan chhuk a lui kawr ah kan thleng a kan chho ta a kan kal leh ngap ngap a hei a tlang chu kan han thleng ta kan lo zawhna tur hmun hi khi ta bik hi la ni ta fo mai a tichuan kan zawh tur mual taka chu khu khu ti lai mawngah khuan pahnih vel chuan lo tan tawh a khu khu ti lai mite khu nia thlangah khuan sawhthing hmun a awm bawk a chu chu kan zawh tur lai a ni a. Lo zawh hian ih boruak nuam taka tin duh thin avangin a hmun pawh hi an zuah zau ngai lo a, zim te an lo ti a, ah chawhnu ah dar hnih dar thum dar khat vel te pawh a ni khatiang vela zawh theih tur khan an lo ruahman lawk thin a, chu chu tuna kan lo zawh tur hi a ni. Nuam takin hun kan hmang zel dawn a ni. Umm. Tikhan hei kan lo zawhna tur thlam chu kan han thleng ta a, ah helaiah hian Ka pi te ho hian chhuna ei tur mai an hi an lo hik a ni hei. Ka pi hi kan kawm anga aw helai mi hi kan kawm ange hnai ber ami hi enge ni hei ih engzat nge rawn feh in lo zawhna turah hian. Sawm sawm panga vel a niang a. Sawm panga vel maw? Umm tichuan hei mai an hi in lo enge in in enge in pawlh dawn mai anah hian. Hei thlai Khaw maw han ti lang teh u. Kan pawlh ang. Aw. Heng te hi ni a. Tunah chuan pak a dang pawn rawn la rawn la zel tur a ngai a. Aw khawi maw. Hei hi hei hi samtawk kha a ni a samtawk te bawkbawn a ni a changkha hei eng nge? Aw lengser a ni tak hi. Chuan hei hi eng maw changkha hnah khawi maw han haw ti lang ve reh reh la tiraw changkha hnah. Te pawh kan en ang chu umm e e khai hei changkha hna te in thlak pawlh dawn a ni hei hi an lo thlak pawlh thin a ni maw aw thlak pawlh thin e umm chuan hei aw helai ah hian hei lian khawp mai a kan mai an baina tur a ni a ti hian a huho in lian takin mai an hin bai thin a ni chuan aw hei rap chung te pawh kha a ni hei chheh velah hian tul tul a kha an dah a tichuan umm ka pi hian an aw an thuai lai velah hi hei aw tihian thuai bung a hmun hnih hmun thum hmun li velah te an thuai bung a tikhan an thlak a chuan tung zawng te pawh khan an thlak a ni khu khawp mai a kan mittui te pawh a tla zawih zawih mai umm aw. Hei hi hmun tha khua nu ho an ni a, lo zawhna pa ho leh tlangval nula te khutah khuan lo zawhna an feh a, nakinah kan zu chhuk dawn a kan hlo thlo lai te kan sawi dawn a ni. Chi hrang hrangin bai pawlh thin a, tui em em a ni. Umm hei lai hian naute te pawn feh ve a, tunge i hming mami? Hming a sawi thei em? Nute i maw khu ta khu khu a u khu an en tel e camera khu a nuam em fe chu maw nuam maw a hlai ti em ti lo maw i feh tawh thin em ni dangah feh lo maw eh aw hetah hian naute bulah kan kal leh ang aw ka hming a sawi ve ang tunge hming le. Umm ani chu la zak deuh hlek a a la naupang deuh hlek a aw tichuan aw copy hi kan zawt ang a hei lo nei hi engzat vel nge awm inkhua hian in za sawmli vel kan ni ang za sawmli vel maw tichuan in za sawmli kha chuti anih chuan Ni lo a a lo nei zawng a kha nei ka ti. Aw a lo nei zawng hi 140 vel kan nia bak 150 vel kan nia maw. Khawpum. Aw. 150 vel a 140 vel maw. Aw chuanin khang a nei lo ho kha chu sorkar hnathawk zirtir tu tih te hetiang ho kha ni. Aw a nih tak chu a an tam hle mai. In tin kum tin in la chutiang chu in la nei deuh vek a ni maw. Aw ni deuh vek mai. Tlem te khan an nei lo nih chu trawng mai a. Aw ni mai. A nih tak chu a aw a ni aw tikhan. Tui deuhin mai ang kha lo bai ula nakinah chhunah chaw kan rawn fak dawn nia. Umm kan zir chhuk ange lo zawhna lamah aw. Aw tunah hian hei an lo bung ta theuh mai a khu an tam tawh khawp mai a nuam dawn khawp mai a. Aw an han au kual vel a ni. Chutih rual chuan thingtlang mite lo hi lo awih tak tak te a awm a, lum sual palh a ramtui lei lo a awm theih hialna tur ang chi te pawh a awm. Tam em em a, chung hmunah chuan lo theih loin an thaw ngai a, hei tuna kan awmna pawh hi lo awih chhia chu a ni hauh lo a, amaherawh chu khawpui mite tan chuan ah kal harsa hle tur a ni, amaherawh chu keini chu kan lo dai ve tawh thin ram a nih avangin ah kan kal thei ve zel a, a nuam khawp mai a khu aw e an zawl zai ti ti ni then chu hlo thlo pahin chutiang vel chu ni awih khawp mai kal pawh fimkhur a ngai a, tin buh hi fi dim em em a ngai a. Buh hi kum tluan an thawh rah kha hei a tawpah an hlawhtlinna par an seng tawn tan a nih avangin buh hi kan dim hliau hliau a ngai a, a bula kan kal velah pawh hian rah chhiat palh a hlauhawm hle a ni. Chungte chu dim tak chungin lo zawh hi an ti thin a, nuam tak siin lai kha kan sawi tel duh lawk a ni. Lo zawhna hian kan han thlo ve dawn nia hei kan thlen in ten min pai kha a ni a nula te bulah te hian helaiah hian kan han thlo ve ange ka thiam veng chu maw ti hian aw kan han thliar thiam hei a chat chat te hian chi hrang hrang a kha a awm a ah tian hei hi lo zawh an tih hi pawh chhiat tia sawi a ni bawk a chuvang chuan ah an tih deuh mai mai tawh a ti deuh mai mai tih rual hian buh ṭo na tur ah hnawk thei tur ang chi kha chu hian an ti zel a ni umm thlang lamah pawh khuan khu. Lo hun chho rawn tho chho zel a hma hi enge kan han in rawn khelh deuh a a lawn lam chu aw tuna kan hmuh ang khuan khu tian kan lo thlawh zo karah hian fanghma te a lo awm a fanghma hi a nawlpuia chu an hawn tawh ang a amaherawhchu chu khutiang khuan a lo awm a khu hah hah dawm nana Tikhuan an han phel vel leh thin a ni. Umm chungte khu chuan hlim khawp mai a, nui hawr hawr mai a nula te tlangval te fanghma te an han inphelh a, tikhan a kar lakah chawlh pahin an han thlo pah zel a, chawlh pahin fanghma te an ei a nih khu. Zokai perte keimah Zotui thiam chawm le Ei zo zel a kha Aw hei lo mai Ei ro khawng e Then rual in min khai chhuak bik ang e Chang ang aw Ngai ngai lo mi u ka ni lo mi. Phai hripawm ngai lo Zokai perte Lengi man tuak ei zo zel a kha. Partlan Rangchal leh ngir te chawm leng Zothifim chhem dam Zothifim chhem ngo kan ni ngai lo ami Phaipa ina an tawn ve ngai reng reng lo thlifim leh Zotui thiang e. Enge keimah chhuih thang var a. Khai aw! Matarino! Khawi nge? Lengi leh Vala te Zotui thiang tlan phai hri bawm lo Zokai Perte Khuavang Lasi Lalchawm len Khawi nge i tang ang aw? Mi u kan rual lo vang e. Hero hero hero. Ha keimah. Sanghal hriam a pa. A thim ah leh a thim leh var thu lo va. Thi leh thau pawlh a. Ka tu leh fa ten a nei tur kan thawk chhuak tiang. Khawi nge? Hei ro hei ho ho Sir sawn in aw sir sawn in ding lamah Sir sawn in ding lamah Sawn diau diau ang aw hei ro Hei ro Khawnge Hmun tha khua kan ni lo ami Hei ro A then duh lai a then hnawl hnu Hawi nge Mi u duai ngai lo an te Duai ngai lo te kha kan ni lo ami Aw mi u kan um bik a ngei tang aw Kan nau tap thlemna tur a ni si a. Aw, kan tu leh fa te nau chawp thlemna tur a ni. Hei ro ro. Kum kut kum puiling leh te thi leh thau pawh kan lo sual. Khawi nge? A tawp kan thleng dawn vawi hi kan zawh ni ni. Kan zam lo aw. Sir sawn in vei lam aw. Vei lamah sir sawn in. Vei lamah sir sawn in. Aw. Lanu leh val rual te sir an sawn e. Sir ho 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 aw aw tunah haw haw ang aw tunah haw haw ang aw ho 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 hoi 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 ha aw va nuam ve. Lai chawl ang aw hma kan rual tawh bawk a meizial meizial zuk leh sahdah hmuam nu te khan han hmuam ula tin ah inlawm nu te kha mei te kha han zial tir ula aw hmalai chawlh a ni e. Aw tuna kan han hei an beng lai hi tikhan lo ka la har khawp mai a chet vel pawh tluk mai te a lo awm khawp mai a hma chhuah chawlh te an tia hmalai chawlh te an tia helai chuan hmalai chawlh an ti a hei an han ah meizial te kuhva te kan han zu a kan han ei a kan han chawl vel a ni chuan hei helai hian nula a awm a kan kawm thei a piah hian sawm a awm bawk a kan kawm ang a hei a nuam em vawiin hi umm nuam khawp mai umm lo zawhna i kal tawh ngai em aw thiante lo zawhna te ka kal ve thin aw i vawiin zat kalna nge aniang umm tun kumah chuan vawi thum vel ni ve a ni tawh umm a ni tak chu chuan enge hahthlak i ti em umm hahthlak lo ve a hmun hi awi i ti em Awi hran lo ve. Awi hran lo maw? Tiang ang tiang awi ah hian in lo zo tawh thin em? Umm zo ve zeuh zeuh tho. Umm a ni tak chu. Hei nula te pawh kan han hmu zel a, helaiah hian ah Sawma Lalsawmliana haunar a ni a ni hi ah hei meizial lo zu vang vang mai a ni pawh a chawlh lai a ni a. Enge. Lo zawh boruak te hi a hmuh dan te kan han zawt dawn a ni. Sawmte hi enge ni ih in khuaah hian niching khan ka pi kha kan zawt tawh a, lo nei lo la tam khawp mai a. Hetiang hi inkhaw thenawmah te hian an awm em? Lo hetiang khawpa lo nei la tam te hi. An awm tho a, mahse eizawnna dang hi an thawk nasa a, hmai hmun vel te an nei nasa a, keini zau aw ang tak hi chuan awm tawh lo maithei a ni. Aw, a ni tak chu. Tichuan in 150 velah 140 vel zet in la nei tawh. A ni leh buh hi engzat vel ngin thar thin tih kha kan hre chak. A tlangpui kum hmasa lamah te. Aw phur phur za thar te pawh an la awm a. Phur 50 hi tlangpui a ni. Phur za chu phur Ṭin 300 a ni. Aw phur khat kha ṭin thum ang a ni a. Chuti anih chuan ṭin 300 thar chu tunlaiah chuan la tam hle a ni. A nih le, inkhua hi hetlai ka pui kan zawt leh daih teh ang. A ram a tha mi, chuti em em te a phur za za te in lo la thar thei enge? Aw. Nal deuh maw? Aw. Nia, aw a a ram a tha em em pawn chuang lo buh buh hi chu ei tling hma a chuan a ei tling zit mai zel buh hi chuan enge lo ten nei em aw sawhthing hmun kan nei ve sawhthing hmun lo lo pangai nei lo a kum dang ai nei ngai em aw sawhthing hmun hi ka in hi chu kan nei tlangpui bui kan ching vak lo a sawhthing in mir viau ni maw a mir em em chuang lo e sawhthing hmun buh hi kan ching vak ngai lo a aw aw a nih tak chu a. Umm helaiah hian hei buh buh hi heti hi a ni a hei ka chat te hi a ti hnawk ti hnim tu a ni a hei a bulah hian tian lian tak tak chuan lian tak tak a lo awm chuan ti hian a ti hnawk ta a a zem a tikhan ih buh kha ti thlang thei lo thin a ni. Chuvang chuan hei kan pawt phawi a, kan pawh phawi lo pawn a nihna takah chuan hlo hetlai velah khan a lei seh chinah khan an chek bung zel a, khatiang khan hei lo pawh hi ka hnim chi hrang hrang hi tam em em a ni. Chumi chu a ni a, tuna lo zawh taka hi chu hei a fai viau tawh a, ah hnupui hnuhhram kan han tih chhoh vel te phei chu a turu viau a ni. Eh a hnim hi. A pik in a pik khat tlat a chung chu buh than nan khan helaia thingtlang mite hian kan unau te hian an lo la thawk a tichuan hah takin an thawk a kum tawp ah tikhan an hlo thlawh zawhna hunah kha kan hmang kan tih nih kha hei tiang te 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 hi a ni a aw tian kha kha chemkawm khan an han tifai ta zel a kha kha ah hlo thlawh dan chu a ni e. Ka thlawh lai pangpui chu fam lul su, fam lul su. Ka belang che van zawl ni dul lo changin hawi maw va tin reng Fatin reng an lawi na thuam liai luai Oi ma thuam liai luai Thuam liai luai A thuam liai luai Ka bela che va Sir sawn ang aw vei lamah. Vei lamah aw vei lamah. Hei helai hei hi aw kan hmuh lai mek a hi hei sihal a lo chhuak em ti a a sul hnu tang hian sihal a ni inring a ni eh sanghal te hi nakinah buh an hmin tak tak hunah phei chuan sanghal te a chhuak thin a hei helaiah hian a hnuaiah hian a ti hian a tlu a. Heng hi a pawi em em a ni. Heta tang hian buh kung khat atang ringawt pawh hian eng emaw zat kha a rah dawn a, chung tlingkhawma chu ah tam tak a nih thin avangin helai hian a lo chhuak a, a then phei chu tiang aw pahnih pathum vel te pawn ni maithei te an ti a, tiang hian an lo ninhlei ve thin a, an ngeiawm em em a ni. Ih chuvang chuan pi pu te hun laiah pawh khan an tawngkamah ah khua nun za ngai anga ramsa te pawh an za ngai a ram ah ransa te pawh an za ngai a tih tawngkam te pawh an hmang thin a ni. Kumin chu ah kan ah thar tha ve em ang chu maw te pawh an ti ngaitlawm takin chung an sawi chhan a chu ah nakinah kan sawi tang khan sanghal te pawh a lo chhuak. leh zel a buh an hmin tak tak hunah chuan chutiang te anih vang chuan ah kum tluan an thawk kha ti chhiat ta thin a a ngeiawm em em a ni an dinhmun atang hian. Maram leh nghal. Maram maw? Maram a nih hi maram. Mizo hian maram leh hman kan nei maw? Le helai hian helai hian fanghma chhip kan inthlawh chiah dawn a ni. Hlo kha kan thlawk zo ta a. Dawnfawh nen i fanghma leh dawnfawh kha a chhip kan inthlawh chiah dawn a. Hei hi lo ka feh thin chuan an intihsiak te nuam em em thin a thalai tan te chuan a hlimawm ve thin a ni. Leh tichuan lo kal khawm ula dawnfawh leh dawnfawh chhip a mawng te pawh nen tiraw aw dawnfawh chhip leh mawng leh fanghma lu leh mawng lampang a an zai ang a chu chu kan han tawh siak dawn a ni chuan pawimawh aw lawk a hei hi a ni a hei hi dawnfawh chu ni dawnfawh chhip nge mawng pawh hi aw an zai bial ta ti hian aw kawr te pawh a ni tho a dawnfawh hi chu kawr te pawh hi zai theih zel a hei hetah hian. Ti hian an ti dawn a ni ti hian hei tah hian ti hian an ti anga chuan tah hian tian a chhuak dawn a ni ti zawng hian vawrh vit char char anga ti khan. Hlawh thei siak dawn ni. Le. Le. Tan thei e. Ngoro. Ngoro. Panga tiro. Oh, koi tang kan tan ang. Ka lam tang khan ni. Oh, le hei. Le. Oh, film star. Film star. Oh, hei hi a hming min hrilh sela tha awm e. Aw mate an ti a, ani hian eh a thlawh hmasa ber dawn a ni. A te khawp mai hei chang te khawp mai hei hei thei a ni a. Pa patling lian deuh tan chuan kut zungpui te pawh khuh deuh thei a ni le. Aw fanghma hi lo tam vak tawh lo a, an chhuah chhuah dawn a ni le. Kan lo en ang ngawr awm leh lamah pawh i la keng a law. Midang i tih tir dawn nge hei hi. Aw pahnihin a ni chu a thlawh bik ang le. One. Two, three. A thlawk tha duh vak lo. Le, ro ro la tu nge kha hming kha pu pu ngura aw le. Pu ngura. Le aw. Mizo pa takin i te pui nen aw. Aw. Ka en ho aw. Fanghma thlawh te kha a nuam em em mai ni. Le hei hi hei tlai hian kan nula pathum an awm a kan nula te hi hmanlaia kan pi leh pu te hun lai atang chuan an tih dan thin ah chuan hei an ih pasal la nei tur an ni a pasal an neih an zing atang hian tunge nei hmasa ber tur tih hi ih enna chi hrang hrang te an lo nei ve thin a ni chumi zinga pakhat chu an tuthlawh an chemkawm hmang hian a ni a kan entir dawn a ni tunah hian chuan an tuthlawh hi tunge ka pu kha umm aw lo kal sela tikhan a tih dan min rawn hrilh ta sela chuan an ni hian an chemkawma hi an chhinchhiang a chuan. An theh phei dawn a ni, a rualin an theh phei anga a tlak hmasak dan atangin pasal nei hmasa dawn tih kha ih an lo in tih thin dan a ni le. Umm chhinchhiah ru aw, nakinah kan puang dawn ni result le in chem kha in chhinchhiah em? Umm a fawng atang te khan chhinchhiah ula le aw. Pu Vala maw? Pu Vala hian an theh dawn a ni. Tichuan an chhinchhiah ta vek a, an theh dawn a ni le. Chemkawm kha tunge a ni? Lo en dik rul a kan vai maw? Aw he lai mi hi tlawng a sa ber le. Aw kha kha. Aw. Aw ani hi Mary Mary maw kha? Aw Mary hi an zinga pasal nei hmasa ber tur a ni. Chuan pahnihna tunge le? Aw he ta hi tunge hming kha aw chawi a ni Mary te inneih hunah ih nula in a la kal anga chumi zawhah nu pasal nei ve dawn a ni chuan a piami leh hi Sangtei a ni hi a leng rei ber dawn a tihna a nih chu aw aw tikhan ah pasal neih dan an enna pakhat a ni a. Lak sang te pawh awm a, khang te kha kan han hmu zo lo nakinah kan hmuh zawh chuan kan la ti leh ang, khang te pawh kan la entir leh zel dawn nia. Vanah chuan lungrun hmel a indi tawh hnu karah then lo tia thusawi mai. A tha val dang tawn mah zamual liam turin engkarin nge pawh ang ni lo ban e. Aw i zun ngai hian fam mah ila ka luah so chuang lo che an nen. Tuna kan hmuh hi buh tul zum an ti a, buh rai an ti bawk a, sawi dan hrang hrang a awm a hei. Tunah hian buh rai kan ti heng hei helai mi hi a ni a ni chho tawh a. Tichuan buh hi hei an han hlo khan han hlo zo ta a, helaiah hian ih Hemi hi buh kung atang hian ti hian a rawn rah hi tah khuan a inphum ta a, tia a inphum a khu a rawn chhuak hret hret zel a rawn inchhuak hret hret zel ang a, a rawn keu deuh chin ang a, tunah hian eng nge nih a dinhmun a hi umm aw khu tikhuan a chhungah khuan tikhan a rawn a rawn parh ta zel a parh ta zel a, heta tang hian buh hi a rawn rah a a rawn eng nge ni rawn uai ta a ni chu chu. Ih aw a rawn vui chho ta a ni. Tichuan ih hemi helai chho bawr vela hi a sangha mei te an ti a, chutiang chuan ih sangha mei neiin an avangin a hming te an lo phuah leh zel a ni. Khang te kha ih tuna lo zawh tawh hnuah hian tian amahin awm chho char char tawh dawn a, ah a rawn vui anga a vui hmin a nih hunah an rawn hring phawt anga chumi zawn hmin ve leng a khami innghah khawl chhung zawng a kha favang awl len kan tih kha chhung zawng khan a in Nghak khawl dawn a ni. Chuan December thla bawr velah pawl tlak thla ah he buh hi a lo hmin anga tichuan an seng tawh dawn a ni. Chumi buh senga chu hmuhnawm tak a la ni leh thin bawk a nih kha. Tuna kan awmna hi Maite kawng atanga hit atanga kan han en a, thla lo lak mawi deuh mai, zau au deuh mai buh hmin lo kan tih kha a ni a. A inkar ruam khu laiah khuanin kawrpui a awm a, chu chu buh hmin lo kawr kan ti a. Buh hmin lo an phuah chhan ah hi tun hmain an pi leh pute atangin ih an buh hi a hmin thei lo thin a, a la zo vang a ni mai thei a. Amaherawhchu chu tun hnua kan han neih hi chuan hei ih buh a hmin thei ta zel a. Kan khanpui mual a an tih saw sawmi saw an phuah chhan ah chu ih sai te leh ih sanghal te tluang lam tluang an nei bik a, a khan bik riau khan bik riau hi an nei ta a ni, kawng tihna ang a nih chu a khan bik a chu, chu chu khanpui mual an tih phah ta a, chuan khang laiah khan sawng ah hianin Mizo heng lai tawih tlang hnuai velah hian Mizo ina kan history a lang thin Lalruanga hniak tih te tin chhura sathlunna kan tih ang chi te leh lungdawrawn kan tih ang chi te ho kha a tam mai leh lung rohlu a hi. Hei hi Zoram thuneitu lampang pawn hei hi min ngaihhlut sak kha kan han duh a khan sawi tel nghal a nih chu. A lawmawm e. Aw hei hi lak sang a ni a, hmanlai kan pi leh pu te chuanin an nula tlangval an kawppui tur te kha eng ang mi zia nge an nih a, nu lian deuh, pa lian deuh nge a nih a, nute deuh, pate deuh khatiang te a hang nge a ngo tih te, mi taima deuh nge mi that chhia mi zawm thaw deuh a nih tih kha hriat nan ti hian lak sang hi nula tlangval ten an lo pawt thin a ni. Tunah hianin aw kan pawt ang a, rawn pawt rawh le. Ti hianin ti hianin aw ti hianin zawi te te a herh tur a ni a pawh nat loh tur a ni ta ti hian tian ti hian maw ti hian zawi te te in herh pah in Herh chhuah keuh keuh tur. Aw zawi te te a pawh tur. Va mak leh zel ve. A chhungah hian maimawm chi khat a awm dawn a ni. Aw. Khutah chhungah khuan maw? Ehe. Kha kha pawh chhuah ngai ta. Aw e, khai lak sang te kan hmu a. A maimawm a awm loh chuan nupui nei dawn. Aw, a leng tar dawn an ti a. I pawt chhuak lo a, i lai a nih chuan i kawp pui tur kha i luh khung dawn an ti bawk a ni. Nula in an pawt ve em? Aw, nula tlangval in an pawt thin a ni. Hnuai hnuai ti leh zel. Aw, ti zel rawh le. Ti khan a chhuak. Hawi haw hawi haw. Aw. Awm em? Engmah awm lo. Aw awm lo tiraw a thi e khu la awm ai an la an la nung ami hei hi a dung tawh lo a thi tawh fam khua min lawi san pan ta ani kha Tiang hi em fian nge kha? Fian thlir. Rawfian. Rawfian in sa kan hawng ange. Lai rawfian. Nia. Em em tin. A nuam. Fanghma te ka tih hmarcha chu. Kanu kanu lo ho thuai thuai.